Pasal tra ral bunga bung som ni le pathum na ziak tu ma chuan a hra sel ral bunga te thren ho vinan ton rem chan lawa wangin pasal tra ka bru maten luang mun lal fanu huthangi le khon bol fanu lal ba ni te an ruk chua wanga luang mun pasal tra chal sel atene na an boina chu in rem takin nan til tiak thei ta hlau maya ma se pasal tra ka bru ma koi te tu ma daman om to lo thung luang mun ho pon lung oi takin an kholaman pan to ral bunga te chuan leng len hun pel leka lung sum khua chulu tin veng lai li taka in lian ve fe pasal tra in ti hai rual lo lam chu ka bru ma chona pan pui zela kalpa chuan ram lama thang ka chu ve nai veu to sin ma se kanuna fu lo vale ya salak lama zong kanu fual ta riau mai kanlal nen la kanin kara thalo riau nen rem changa tan kanlal hian tun hi amang nge in karing a hantia ral bunga chuan lungai su engkim kan riat kha inlal chu kenin kan bedon nia kanlal ho reng reng hian khole tuyan mangai hlom riau hi a hanti sapa ral bunga han tong thamon ve na mai chuan anlal mi se chiang tu ka bru maril ru ha na chok than lem lo hle ka bru ma teinan han dai lut chu afa pa le fanu te no pang te te chuan lo lo min an lo bo cheng chenga ral bunga te ho an lo tel ve wange ro in an ti viau thung ka bru ma nu pui lung hne mi chuan kha enwa meu na nge hei khoi lam khwal chu ni mo ka riat mian vani lo em khonge inaw te ho an vatel ve lo ve alo ti thoi thoya ka bru ma chuan muang chang an nu han en pa hian pasal thadik tak nun hlut na ria ten ni hi an zara nun hlut na ka mu ve to chuti lai ro in kanaw te zong keima wangin an nun an chan ta ni kha apoi mange a han ti zoi rai ta ka chuan lung hne mi chuan a pasal mi zidang lam ta vek chu lom ril ro via ve ti lo chuan anaw hroi te nun chan ta vek chu poya ti wangin eng han ti ber tur po hre lo hian a hoi hai ta kher mai chuta kumbi tam bernana na chuan bul han tanin kapi pasal tha ka bru ma soi kha tho dik vekani yati in ming lian a chuan an ming te han soi ta hloma chutia an ming te an soi rik ta ka chuan pilung hne mi po har zokin ohoi han in ngat phot teu ka thu riat kan min ti ham hai zowa talangin ati lai chuan pon lama chuan thomaron om tan tamai chuta ka bru ma te kai ten ron rile in ka bru ma hroi chung te ho chu an ron lang tanul nol maya thil om danan han riat meu chuan lung chevan kaya ka bru ma tra khum ta roi an om tanok mai chutia an pasal thaber ina trap thoma han chu ata ka chuan lung sum kholian lem lo tak zong adeng chuk rang kher mai lal sol le chapo ro rum zet point an kho bo ruak chu lo hre thuain ka bru ma huat na lo lang thuain rem changa dab ruai tamaya than ki ma pa ro chunga la a ang na samai than ki ma khan apa hi alo chun fu ngiang alo ni pasal tha in ti me ven i hruai ni lom ni an nin nunan chan lain nang hliam po tur mang lo vin i lo om theiamo thil fel lo zonga om nge mai an lu tak ngial po khoi thlen thei lo chu ni sia kei zong ka ngai dan ani hau lo mai ti in ka bru ma chu akok ta phiar maya chuta ka bru ma chuan keima awanga nun chan an ni ka thiam lovani ye min ngai dam teu in soi fi ngai na reng ka hrelo wa han tia than ki ma pa bok chuan mang an na min thena nu mana ngai dam min la dil ta mo kan fa te nun na hi alu lo bi ka mi a han ti le ta ka chuan midang po chuan ron por thar ta kher mai le pon lama la khotual walan ki mani to mai nen an por tlang ta viau mai enge an thu bul bal hre lo ma se than ki ma pa ang thoma tang rengin pasal tha ka bru ma adik lo tian hai mol lova ni dang ang chu ni se heti tak mai hian pasal tha ka bru ma ina hian thin rim aw thoma chok hau ulovang le chuti taka andiriam tak luai chung point ka bru ma chu alu ka puya lo chuakin
ka thiam lovani ye min ngai dam thei ngang lovani point ka chunga indu undu in ti theye odam te hian han ti le chuta mi pui jinga tang chuan I ruai ten nun chan ngam lo kho pa I om to chung point ila tong ngam ani mo ti in lungin an non vom tamaya ka bruma bek chori chorin thi sen thar lam ta garon chuak ngala ming lian na chuan ka bruma lu hai tlulek lek chu in chunga potlut ngalin ngai dama handil sak lea ro chunga thankima pa chuan atua chunge moi ni ve khang lan le athil ti poizia hi hria em aron ti tor tuara chuti lai tak chuan tlang au paron kalin tuna lalin pasal tha ka bruma le aron kalpui tu te kha amadu cheu a hantia mi puilam polal mol panin an tlan ta hul hula chutia lal me vinaron ko ta ka chuan khotol tlang wal then khat le ralbunga te chuan ka bruma veng de uranin an kal ta thuaya ralbunga te ho chuan engemaw thula ti in an kol nam chu an pai farloma ralbunga ten ka bruma chom chunga lalin an dai lut chu laldar nga ka chuan thinrim zet thian alo en kula chuta laldar nga ka chuan ta khan ding ro kadai ngul chuan inaw te iron tlan che san vek mayamo pasal tha ti tlak po vani su che I thi le dam hi ka thu ani in soifia theilo chuan inun nei na tuarang atitun tun maya chuta han khului deuh kharin a han soi zom le nang ni ho hi tu tenge in ni te chai chule ka hriat puina po tel lova ka kho lo lut chu nuam taka chua mai ka tum lovania han ti zui le ka bruma chuan lalpa in soifia na tur ka nei love kanaw te nun kha a hlunge I mai ma se ti thei ka nei mol si lovani theila ka chan nge yang heng pasal tha te hian ti solan nei lo keimaron hruayan ni a han tia laldar nga ka chuan oki sang vin zet thian ka chan thei lo a pasal tha in ti ni lom ni kan lo muan pui ve thin khan anaw te nun a chan thei lo mo thil oi om po vani neksu imi ziale I chet dan hrengai lo ang maya ilali han chan vei chu a han tia ka bruma chuan lalpa ka mi ziale chet dan zong I hre chiang ber ome theini ila ka chan lo reng ring bik lovang ma se ka thei ngang lovani a han ti le chuan laldar nga ka chuan chu I that ve ka vani zok om ve a han ti le khur khura ka bruma thin chu arim ve ta kher mai ma se in thiam lo na lian takania wang le thu lo tiam to wangin okipa ngai tak khian lalpa mani khole tuite that du em zong kan ni lo vasin a han ti le laldar nga kala aporang tolin aoki la aring tual maya a moila khurdur durin tuna zet chuan a awani berma zok to a pona la lalmolan khatani mai to laldar nga ka chuan ani I tha ni lo chuan heng ron hroite tha hi ani ti na ni mo ka thu po mulova engwang lo hre lut ngei ni minza lo tam to ma amma ni a han ti le thak thaka ka bruma chuan lalpa ka tha ni lo ka ti to kha anni ho tha la ni hek lo min pui tu te zo kan ni tu te tha nge ka hretlat lovani a han tia lalpa chuding hluain dot soisu I tha avekan ni mai phi tuma ka tha ani lo ila ti fo chu tlangwal te u ka bruma le mi khwal te hi phuarula the chok wat ro a han ti tuara pon lama tanga lal in ron tlan lu thom po a thakher mai chuta ral bunga chu vir zokin laldar nga ka ngonga chuan kol nam chu han chuk tu ngal rapa chuti taka chirang mi ring lam hungai heklo molkil te po ka ho chuan an no ding rual thot lama ral bunga chuan zoi sap phian I tlangwal te so khap wat ro a han tia chuta tlangwal lal in ron lut ten lal in chunga thil tlingan an muthut chu an ding chiang nge mai ngur khu malain lal fanu duat hual ku nge chu aloman ben reng bok nen chutia tlangwal lo lut huk an han din chot lai tak chuan ming lian a chuan ka bruma chu beru zawin rang takin a put chok ta thuaya
กาบรูมนุปุยฝันเอาแต่จุอินเสียมปุยหมดมลินได้มุนหิมตัวนี้อันเรียตาชวนกัลปุยถวยมีปุยนลลินงดันไงตัวไล่ลงนิบกะตัวมาเร่งินลุงเนี่ยมิตรชวกไล่เร่งันหูลงจุดที่หลังวาลเขาเองมาติงำลวะดิ้งตะลมจูลัลดาร์งากชวนหันวินตัวรินทัดวิกตะเจ้าอันติสามารัลบุงชวนตู้มาเจสูอินลัลเลอฟนุจานินดูเหล่าชวนตีนหันว้าเวทงะหลังวาลเตละจึงอัมบีกันนมเหล่าลัลดาร์งากละอะไรอินรู้สตานตันมายาอินทิลตีปอยเซียฮีอินละเสียงกัดหลังวาลเตนันมังจงะอินที่เขาวังหันตียกาบรูมาชวนริงเจตินกัจิปุยเตอูกัจิปุยเตละกาเรียมกะเล็กละวังกตินาอินกัสูดเลนิรอเซเกย์ภาษาชากาบรูมาฮีมินพัวงามินอมชวนหันตุ้มชินตัดเจโอตีอินลัลปาจิมปุยจูอวิลิกงาละอันภาษาชาสปุยเหล่าตะการเหล่าทินข้านิบกะจุดที่ถิ่นริมตะกัจมหันเล็กเจ็ดจูตู้มาจะมาสังมเรงานอมเฮาเหล่าลัลปาเอควาเลตุยตานกัที่เวเชเฮาลวะมานีนาวรอยเตทัดดูขบตัวระมินง่ายนิสักเลียเราถ้าตามินหันปูไม่จุกระเทียมเราเขียนไม่เอควาฮิกัชัวสนังกะเลยดวินิงาลบกังเอควาฮิกัตีรำมาเราจวนกัจอลไม่เราฟังกัเทียนเตอิสอยเจ็ดเตหิโมเสกอยสักหวยรัลบุงะงูคู่มาเลมิงเลียนเต้นนี่ฮิอันติเจ็ดจวนลัลเลมัวกิลบากะหลังวัลสมโดนไลลัลอินได้ลุดมันติจวนมากันติแคร์ไหมหลังวัลโฮเพย์จวนอันลาวรุงาลเดียร์มายารัลบุงเตโฮมิงเจ็ดจงอันโลกเรนสมัยสีจุดรัลบุงจวนหลังวัลโฮจุชวกเวกโรกันรอนชวกดอนฟินโรลช่วยนมจวนอินลัลเลฟันูฮีอันทิ้งาลังอาหันตียลัลนูคุมปุยละมาอมละจังงำลวินทูลเพนักคูรใจใจนั่นเราต้มจอยจุดที่ตู้มารันมุลวะโมตีลายจวนรัลบุงจวนนังลัลนูค่ะเราชวกนี้สุนังนี่ลัลโรเรลปุยตัวเตปอกค่ะทูเวกกระหัวหันตียมัวกิลโฮปอนทุ่งหัลเดียละจุดตาลัลปาจุนอร์จุยงาลินหลังวาลกงกบุลเหลาดิ้งเตปอนชวกงาละรัลบุงันลัลกงขาระชวปุยมาจีจวนกาบรูมาจวนมากเหลาชัวยังไงมินเหลาจางรูดูนอมตากินตีอินอันชวกงาละเจมสันเล็กจุงชวกันเนบกะลัลเลยกาละตาพาวปอเลยละมันสุกถ้วยละมารัลบุงันจวนลัลเลยกปุยจวนลัลดาร์งากงงะกอลนามละสุกตัวเร่งจุงอินนังนี่ลุงสมมีปุยเตอูลัลจะโปเลทินรำตะกินในนี่เฮมานี่ภาษาชาทุสอยปอฟิอาดูลวะลัลนี่นำมาชวนะดูอัวโรเรลจิงลัลฮีก็หัวจงตะกันนี่บอยน่ะจงกันนี่เรานี่อีละอินเช็ดมาขานอินขัวกันหาลวิกเทยลอมมาเซบอยเราเทยเราฟินอินลัลเฮียนมินตุรนิตากเบรเฮตู้มาตีนัดเลติทบาร์เจ้ากันดูเราขัวกันชัวสันโดนะมินรอนเราช้ามังเจ้ามินรอนจวนอินขัวขาวตัวรินกะเลาเล็ดเลียงลุเซจิเตการะบอยน่ะชวกเราช้ำเซกะดูอันนี้อาหารติเมกลายจวนมีปุยการะจังกาบรูมกะเราตุเมกละมาจวนทัลฟังอรอนวิ่งฟัวสิไลเราเล็กดาดาป้ามินเลมิดอินการตะกาจวนริจกกบินอบูร์ตะวูมายาจูปานาตีจูอัจเจงาลรงอ่ะมาเซเรโอชัวเทนิตาโลรัลบุงจวนฟินโรลชัวตุมจวนอินเทนป้าจันนังขันจังเจลังอาหันติจุยามิงเลียนพูดชวกลายขาตูวักินโลโมเฮกโลมีปุยเล่ามองอังจูอันตริลตะหักไม่เล่งูคู่มาจวนกำลังตีไปอินลัลฟานูจูอันนรงาลดอร์รัลบุงเตจวนจุยินกาบรูมาจวนนัวดอลตะทงกาบรูมาจวนอันอินจูหันเอ็นวังอินมิงเลียนโลงหันนั่นละมาจวนกัลจุยจะทั่วยาข้อได้ยันเทนดอนเทงจวนหลังวาลเตจวนอันรอนจุยเวเซลมายารัลบุงจวนงูระทวนอ้อยเราเรียวไหมลัลฟานุลูขาละไม่เตะหันตีจวนลัลฟานุลาวเมลจูอดังหัลซอบไหม
chu ta meu chuan lal chapo dar nga ka meu point pasal tha te u ka fanu kha khoina lo ram ro ati chul maya ral bunga chuan chu chui du anu itlang wal te ki min zui to no turin tiro kan tin na lo wang cheu kan sahim nan hetia kan ti hiangai miau sia thate te in ro rel ni la hetia kan ti che hi angai lo tu ra han ti zuya chuta laldar nga ka chuan katlang wal te u min kian san ro kan himang a han ti tak lo lawa chuan lungsum wal te pon kir taria chuta ka bru manu pui fanau te om nan han thlen chuan nei charte sia min malam panin an kal zui ta zela ka bru male ming lian a chuan lal le fanu chuan choma ngura chuan ma ruain ral bunga chuan zui tuan om le om lo alo thli thlai pa renga zan lai nai veu to me ti thlenga zui tuan nei tak lova chuan ral bunga chuan lal le afanu hi kir to mai ro se a han ti chuan tu manan ne lo wangin ral bunga chuan lalpa ka soi ka rengang che ti in akal tir ta ngala lal dar nga ka ten liam nu chuan kalzai han rel zui velea ka bro ma fa pa kap thanga chu ala nau panzwal du wangin ngura chona po balata afan wero alen ve deu to wangin chaw chungin akal ve na ri zela pilung ne mi po a chaw ve le to ti akal dana tang chona hriat viau mai chuta ral bunga chuan ka bru ma chu han thlek pa in hei khoilam nge kan pan nangram chin ria an tia pasal tha ka bru ma chuan zo mun lam kan pan ani hi zo muna son kan nawa om ve ya ani kan bel mai lo chuan na han tia ngur khu ma chuan a hla viau we mo chu lo te wata ka bru ma chuan hla ve khate no pang nen kan ni boka akara zan li don kan thang main ka ringa han tia ming lian a chuan ani le in lal chuan minan zui thi ringa mo chu a han tia ka bru ma chuan min ron zui nge yang kan lal dar nga ka zong tong kam maya vo zam sia ni hau lo ami tenu na lo nuala ni lo zongin do pakai lo to pang han tia ming lian a chuan chutianga ni le ruwa man na kan sia mangaya ni ber chuti in chalna turmun rem da wa cholin cholte sa tinan han pha ka bruma fa ti chu an muti ti ngal ta mai renga ka bruma nu pui chuan ka fa te hi an la naw de bokani e an chaw viu mani don hi keini chung hian kan wa han ti boina sa cheu ve mo ti in tlarung tak hian han soya ral bunga chuan mai maya min ti boi reng lo tu na chuan mi sang anga hanin en theilom po kan ni lo hi a han ti thuaya chuta ngur khu ma chuan min ron zui nge kan rin chuan engtia malak tur ni mo ka ngai dan chuan keile ral bunga hian lo roi koi dan kan lo da panga nang ni chakte ang berin zo mun pan mayula ti in bula han tana pasal tha ka bru ma chuan nila love keima wanga niya nang ni chuan min pui tam to intel ve tha ka ti to lo kanu pui fanau te zo mun him takin min tlen sakula keiman ka lo ma chon to nge a han tia amit menga tang poin a thina rim tok viau ti a hriat thei mai ral bunga chuan eng po chuni se laldar nga ka ne na khan thu ka lo tiam to keima in ka le tanga lungsum khwa ka han halanga nangnin malam lo pan ula karon pole thua yang chu a han ti ta ka chuan lungsum kholama let ni thawan du hlama kum la upate ual ni hlom lo ma se pasal ra dik tak zia puan ni miwa wangin thian te din mun lo oma bar zong an du lo theu umai akum bi tam ber ka brum lain keima boina niya katel nge yangai alo ti ve bok nen an thua sai sa ta noi mai chuta ming lian a chuan ole eng po ni se heti hiani han ti mai don tiang u muang theila kan ni hau lo ral bungale ngura ten lungsum lam pan taula keinin malam kan pan mai niang chu han tia ka bru ma chuan tha ti lo viau na nial ma se om zia nei na ring hek lo chuti an ti mal lai chuan ka bru ma nu pui lung le mi chuan sole kan kholam te chuan min lo nge ni om so ti in
an pia fe an kal to na lama me cher ron de ta chu han ko ka chuta pasal tha pali te chuan uluk takin an en ve le a pilung ne mi mela chuan mang an na lang ani nge yang ral bunga chuan kapi lungai hau su an duang chuan nuam satakin anom hau ulovang an ti sapa chuta ral bunga bok chuan alo ti thin fo to angin akum lampo ngai tua lo chuan rala han rel le ta zar zara ta hian me cher pali so phunila nang ni liam ngal thoi ula ngura dinglama kalin me cher pani an mu thei nge turin kingang che ke velama kalin kon la ya khan kanin mudon nia ngura nu thum lo theyang berin o pukap nang ni chuan eng chu lo ri mai ula liam ngal thuai ro kan bum kwal rep don nia hantia ming lian a chuan kap ru ma fa pa kap thanga mu hel lai chu han po balat nolin kap ru mala an ro nei ang keng velo ne bok nen abor ta kher mai chuta thim ta ma chuan ming lian a chuan ma ruai zuin an liam ta thuaya an kal liam nu in kap ru ma chuan ming lian a nena inaw zet thi mi mak takani hi mo hantia ming lian a po chuan karin phak ba kanitlat aral de la sual hau ulo inaw te nena in nu chui tu ber po kha ama hi ni in nu po kha a chui so lo view mai a hanti ve a in dap chop pa kal zelin a chang chuan pilung le mitnu fa phei chu an tol le rok thina zanthim noi ani ba ka kongmu malom heklo me chetan zong kalahar view tur khan renga mau le thingte von pa zelin malaman pan ve hlek zela lungsum wal rual mi samruk zet te chuan an wal upa sai sanga kai hroi na in ral bunga te in then na mun chu an ron hai ta view mai sai sanga chuan so le kan pi mai so an me chera lange ta son zan rian tu mani om so an me de so ain son hau un lo mai an va in hup barila ni mai lom mani kwa chu san du khop pasal tha chu dim hau un lo tur thome ro kan di mangai view wania ti in engi an chunga thleng tu reng don lo hian an phur tlang kher mai le ral bunga te me cher pali phun al zo trep to anan nei len zon lai chuan valu pa sai ranga chuan in me cher kha ti min vek ro in sem dar ula hual vek tur ti in thom dim tak chuan me cher al chuai zet to chuan hual tan ta an han hual tan chau tia chuan an me cher hual ber ra chu akang zo vin ati zui tamaya me cher han sit kai le ngam bi kheksu thim sa zet kara chuan me cher alan hmuna ni om ber an riat chu an rin hual ta top maya chuta hual zim zelin hual zong an hual dik ngei mai ma se tu ma ozong an lom hau si lo sai rang chuan vin zet thian mai chuan min han bum khang lan chu le me cher kha han dep kai wat ula an nu chui nga lang kan phak ma chu kan chol hau turani lo ati ngal kur maya mian han ti en ta ka chuan in nat lo te ya mun lia mei vap lo om chu muin abul vel kang mai lo tura an lo thian fainan mu le ta ka phei chuan an me te fin zia chu tu hril ngai lo vin an hu theu mai valu pa sai ranga chuan khoila ma nge an kal han bi wat teu a han tia ral bung le ngur khu man no chui ol thei ang tur bera an no chia chu an mo ta thuai mai renga anan in aw khom naka sai ranga chuan ta hian an kal sang ani hi an ni tlem te an la in then phei chuan an hu phur om lo le zuala ni mai in then in kan chui le nga lang pasal tha te kha zuan ngai lo me che le no pangero thin rim view ma ula kan lu sei ni phunga kan dim doi thin kha ti in lom ni in then in an nu chui lai chuan chun zom le ta ngala ko war po la to lo ti thli tho da na tang a riat to lai chuan ral bunga chuan ngu ra chu han enin kan pu te nu kha zong an mu lo tura ka ngai kan nu kha zong an mu nge dona wangin kan mu na rem lo nangin zol bu khala ke in lal in film khur le ang che matia min kan hal zui mai don nia in zong ero hal kher tu lom love kan laka du chaviu ma se kan che puyan ni miau sia a hantia
ngura po chuan ni inenge moza thala tok mayang nang po film khurang che ani ka kaleti in ral bunga dar chu an beng zawa ral bunga po chak zetin lal in lampan na liam zui ta ngala lungsum lal dar nga ka lal chapo mi je thalo zet chuan pasal thaming lian view mani se amel en renga kumbi la tamlua lo zongin khuwa zong a hangam ngut lowang ti ni om takin lungkham eng ma nei lek lovin a khuwa ral kai chin zong ti thein deuh tho ral bunga te turin a tir liama ani la du to ka zukin amutui ngang mai zolbuk lam la chu ngak tu om lo ngot zong tia an tlangwal te om lo la ya lo lu lum tu mi pali te chu ngura chuan phuar lom vekin zolbuk ka ngina hleu mai lo na tura athlung bet loma ral bunga chuan lal in chu dim hau lovin alut ngal pop maya lal nuron har chuan tunge ni aron ti man chau tia ral bunga chuan keima ral bunga beng cheng lo la hi mang ti in aka no sakin aku chuan nung khir zuya lal fan we ro thata ka kai thovin thom chu lo la hi mang thomi chu ro chuan ka dim hau lowang che a han ti zuya lal dar nga ka zurui mu nar bur chu ton mielin a ton zo chun han soi har zuya phok taka lal dar nga ka lo meng chu nai taka bin ka thu ka ron bo zui ni hi i oi ta si lo a han ti zet chu lal dar nga ka po har chiang nge mai lal mo la chu puyin ka thu soi oi ni la hetiang ka ti hi ngai lo tur ma se kan chi puyin ya wang chawin in nun ka zuang a han tia lal dar nga ka chuan ngai dam han dilin khuwa ha lo turin han ngen le ral bunga chuan tuna chuan ka thu ka sut thei to lo ilo beng cheng le ni lek phei chuan in nun hial kala du tong ale pek la om le turani hek lo a om le ni chuan in nun in chan tong a han tia lal fanu chuan apa chu thip taka melin i chapo lua ta i khoi chan don ta ni hi i khuwa ten lalata nan du tak lo chi poin i chau chu ani an ti khum ve ya chuta ral bunga chu lal ina chuan tlan lutin an bung ro luom deuh chu an the chua sak nuala chuta ron chuak lein ani ule nun lo uluk tang cheu ti in lal in chu han dep kai ngala aliam zui cha thua ya lal nu chuan khatiang ang renga pasal tharil ro tha ka kala shelo kan bung ruale kan nun hial min han zo mai khani sia ati wanga ngura poin zolbuk liam bul nai in lian zo deuh panga dep ka in da ya in nga na turan tia chuan liam zuya ral bunga poin molkil in panni ba ka kalpa in tumaron dep ka ya aron lang zui ve tamai boka in nga na tur ral bunga na vatlen ve chuan ngura chu lo om reng to chumi nu re lo te a chuan kho chung lama chuan ina ka nge tia mang ang aw ron chuak in zui ta ngala ral bunga chuan kalang le kan tum kan len ta in som thum ba ka kang lo tura nga yang ti in lungsum nu naw mang ang aw rol chu alat zong in an liam san ta